A dik thei lo lo saruak pawh in pawl ho pawh maicham a dik lo lo kan lo in zirtir a maicham chu pul kan in zirtir na dik lo vek hi Pera zepta ni Pu Chawngkhupan God Headquarter Jesus Home Lalpa i ram chungah zah ngai la i maicham hre reng ang che. tih kha hei hi hei hi kan taksa kha ni God headquarter chi cha sawm i ram chungah zanga la i mai cham a ti pawh hi keimahni kha hei Pathian te ah ka siam ang Pathian Thil ka sawi leh lawk ang. Ka rawn sawi ang a, chumi hnuah thu eng lo finna thu ka rawn sawi leh ang a chuan tree ah khan ka rawn lut leh ang tiang chuan aw. Hei Mizo te hi Pathian ina a hnam thlan a koh te kan nih zia te hi a lo lantir tawh thin a, thuthlung ramah pawh mi in tam takin an lo lantir tawh thin a, an lo zia te pawh an khel a, sial nen te pawh te khan bawng nen te pawh te khan an lo englo tawh thin mahse Pathian Lalram thu ah hian hei hi vawiinnia kan Mizoram Kristianna zawng zawng ti lai kan luhna tur biakina kan zir thin kan la lut si lo lai tak a hi kei chuan ka rawn buaipui ta maw hei hi ka rawn sawi thin ta a ni. Tunah hian Modi-a hian anmahni Hindu zirtirna atangin Constitution atangin Uniform Civil Code a rawn tia ti hian a rawn englo ta, pawisa te pawh an nei ta a, chutah chuan Lalduma te pawh an lut leh ta chiah ta, pawisa tam tak la chhuak turin ti lai hian an lut leh ta chiah ta. Mahse chuti lam a ni lo, ti lai hian Uniform Civil Code hmangaihna ah keimahni kan Lalram Lal Isua zirtirna kan luh hian hetah hian kan englo chuan chutah chuan engkim damna a awm a ni tih rawn tlang au pui char char kha kan ta nih chu maw chutah chuan rinna te hmangaihna te a tih a kha zahngaihna rorel te zahngaihna rorel faith and trust a tih. A pawimawh chuan van thar leh lei thar lo chhuah tur lai hi a ni zel ta a ni. Chuvang chuanin vawiin kan buaina zawng zawng hi tilai hian a famkim vek ka tih thin kha a ni ta a. Lal Isua Krista ah hian uniform civil code a awm sa vek awm sa vek bible zirtirna ah hian sunday school a kan zirtir kan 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 zir zawng zawng kan syllabus zawng zawng hi uniform civil code vek alawm kan zir enga tinge modi a thu ah kan awm enga tinge hindutva hnuaiah kan awm enga tinge an philosophy ah kan awm ka tih thin kha a ni ta. Biakinn ah kan zir vek a, biakinn kan zir ah hian tah hian government system ah lut mai la, Lalram system vek a nia Lalram, biakinn a kan zir thin zawng zawng hi Lalram system vek a ni, kingdom vek a ni, chutah chuan lut ila India India constitution pawn constitution zawng zawng hian thuneihna sang berah a dah chu. Biakina kan zir vawiina kan zir zawng hi a ni. Vawiina kan zir zawng zawng hi an hria em? Sunday school ah va kal rawh u maw? In zir zawng zawng thuneihna sang ber kha tah hian a awm vek tah hian. Chu chu India constitution hian thuneihna sang berah a dah sa vek. Chuvang chuan ngatinge Kristian keini hnam fate hian Kan hman mai loh tih hi a ni ta nia. Tunah hian India ram constitution zawng zawng lo pian chhuahna hi heti lai dan thu ah vek hian a awm. Chuan dan thu chi hrang hrang ti hian an ziak chhuak ta a, dan chunga dan chher chhuan, dan chunga dan chher chhuan hetah tlem te hetah khang zawng zawng kha a ni vek. Israel te bawhchhiatna ah khan alawm kan luh. Vawinia erawh chuan keini hnam fate erawh hi chutah hian a i lut ang u ka tih kha. Tah hian hetah te mai hian a awm vek engkim a famkimna a famkimna a awm vek tirhkoh pawl a pawn famkimna a famkimna ram a rawn tih tah hian a awm vek. Chuvang chuan dan dan famkimna ah i lut ang u tia ka rawn sawi thin kha a ni tla maw? Mahse chu chung zawng zawngah pawh chuan zah ngaihna rorel hi hei hi a chung nung ber, zah ngaihna rorelna hi a chung nung ber hei hi kan la hre leh lo tlat. Zah ngaihna rorel hi a chung nung ber. Zah ngaihna rorel atang lo chuan engtin nge nang pawh i awm thei ang? Misual in leh zel chu Lal Isuan a rawn tlan chhuah tak khan zah ngaihna rorel atang chuan nang pawh thiam i chang thiam channa ah khan thiam an chantir lo ang che anga amaherawh chu Lal Isua ah khan thiam chantirna kha a awm tlat mai a nih chu. Ngatinge mi hi thiam loh kan inchantir thin? Thiam loh inchantir chhuh u tia nih kha Lal Isua khan maw? Kohhran hian vawiinnia sakhuana chuan a kalkawng a hre tawh lo, a hre lo, a bo hul hual. Thiam chantirtu ni lovin Rorelna chu Lalpa ta a ni a ti a, Lal Isuan a rawn sawi mawlh mawlh a. Thiam loh kan inchantir leh thin sakhuana atang chuan. A nih leh vawiinniah pawh hian kei pawh hi thiam loh min chantir leh ang. Mahse khang kha keini chuan kan rawn ngai pawimawh ve tawh lo ka tih kha maw. Thiam chantirtu Krista a nun zawng zawng a hlan vek tawh cross ah khan. Chuan a nun a hlan tawh avangin keini erawh chu nun hlan ve tawh si lovin tian a thu sawina a lalram tlang au puiin kan rawn kal ka tih kha maw. Vel khan. Lalram a rawn tlang au pui chiah, Lal Isuan a rawn sawi chiah khami tung ding tura lo kal chu kan ni ta. Tah chuan en teh u, ka nuih hi za thin, zu in mi te leh misual te hnenah a luh leh tak Lal Isua pawh. Kan rin Lal Isua hi maw? Sakhuana atanga hetia kan tih ang hi ni lo. Kan rin Lal Isua hi maw min tlantu hi. Vawiin ni hian chumi ram tlantu tur chuan tunah hian a takin kan rawn kal chiah. Mahse kan tlan dawn. Kan beidawng dawn lo. Hetia sakhuana leh hetia englo social life social atanga hetia kan thlir dan ang te ngai lo hei serchhip ah te pawh hianin ih yma ah te hetiang ah te kan lo inhmang tawh thin ta maw social ah te chuanin mi fel famkim an sawi ang kha kan kan lo ni tawh thin. Mahse vawiin leh chuan khami cross vek cross vek a ngai ta. UKL te pawn an hria ang. Mahse vawiin leh hian ram hi a pum hlum a hetia tlan chhuah a ngaih tawh si avang hian chuvang chuan vawiin leh hian tia rawn tlan hi kan ni ta mai. He Serchhip ram atang hian Serchhip tlang atang hian Tian ram hi kan inkhulh chhuah tur a ni bawk sia maw? Chung avanga tia lo kal hi kan ni ta. Pathianin an ko chhuah chiah che sawma pakhat pek khati khawp a thahnem ngai i thin. Sawma pakhat pek an tawp hmak. Ka pian thar atangin denomination ah ka pe lut thei tawh lo. Ka dah hrang tho a tikhan ka dah hrang a ka dah hran a kha Lalpan pe tura tih inleng te kan nei a kan inleng ti hian kan en vang vang a, hei chu pek a ngai tih te khan a hnuah an inpuang a, ui inluah hmeithai an pa nen an inthen lai ania inluah man tur pek a ngai chiah engmah hna ka thawk thei bawk si lo te an ti ti khan Lalpan pe tura a tihna ah te khan pek a ngai thin. Chu ka pian thar hlim khan awm zawng zawng a ral hunah awm a ka ta tih te kha. Mak a mak ve hi ka ti thin a maw. Tikhan bag ah te pawisa ka dah thei lo ta. Ka lo awm ve thin ka. Kan Bible chuan vana sawi ru leh tui ek ten a inchhiat theih lohna a tih kha. Chuanin beirual thuzirah pawh kan in cross ta chiah ta a ni. Ringtuten khawiah nge sum kan khawl khawm ang tih ah khan bengah min goal luh pui zel a. Kan Bible chuan tiin a tawpah ka ding ve a, vana sul rul leh tui ek ten a eichhiat theih lohna kan Pathian thuah chuan tiin kan Pathian thuah chuan ti pawh Lalpa ropui nang ka dan chin atangin tih khan kan sawi ve a. Damloh hritlan tawk ta ila Vilawr te min refer se engtin nge niang an rawn ti ta chiah ta. Dawng dawng filter sa sa va siam lo. Chu Pathian ah min in nghah pui tawh lo. Sumah a ni min in nghah pui. Chung ang pawh chu lo tawk pawh ni ila min chhan chhuak dawn lo mahse la lal dang chibai ka buk dawn chuang lo titu ka pan a duh ka ti thin. Chu chu vawiin ni thleng pawh a Pathian in a a duh. Tihian tunah hian fiahna hrang hrang harsatna dodalna sawichhiatna neksawrna retheihna natna hmang ten tunah hian fiahna hunah kan ram Tunah hian pa in kan hnam te, kan hnam fa te, chutah chuan min chhan chhuak dawn lo mahse la lal dang chibai ka buk dawn chuang lo titu ni pa ina tah chuan a ro khawm tur a. Kha covid vaccine vaccine chungchangah te pawh khanin khutah Thenzawl a ka la awm laina vaccine i lak loh chuan dawr pawi nghak thei lo anga tih ten an rawn tia ka ngawi reng ka chhang lo chuan. Khaw chhungah te pawh vaccine la lo chu awm theih loh tih ang te an sawi kha. Mi zawng zawng hian la mahse ka la ve dawn lo. Pathian tluksanna, Pathian rin lohna tih hian min chhan chhuak dawn. Ka lo ka lo vei ta a nih pawn tih hianin Kan vei dawn lo ka tih na ni chuang lo. Ka lo vei ta a nih pawn min chhan chhuak dawn lo mahse lal dang chibai ka buk dawn chuang lo tih vawi khat mah a dai a dai deuh ah ka ti dawn a mi. Thenawm khawvengin an vei sup sup kan vei ve miah lo. Mahni ka lenna in thiannu sumdawng pakhat khan i chanchin a sawi vak mai a, Lalpan a ko chhuah, Pathianin a ko chhuah hma pawh mi taima thil chhip chhuahna thil zual kual khatiang vel khan an sawi chiah a fak khawp mai che a, khalai vel hun lai kha. I insawi ngai lem lova nangma Ka Pathian thu ka sawi ve thin a chu ka Pathian thu ti zawng ten sawi ila Salam lai ram kan kal te pawh kum 15 kan tlin tawh chuan ka nu hi ka pa hi engtin nge ka tih hahdam ang chhungkaw tan enge tangkaina ka neih tih hi Pathian thu a ni nalh deuh deuhin inkhawm in inchei mai ila chhungkaw tan tangkaina kan neih si leh tawh chuan tlan thlawn kan ni. Hna tlawm a awm lo, hna hniam a awm lo tih te, vawk chaw pek a tul pawn chhuat nawh tu pawh hotu tan duh chu chhiah hlawh lo awm hmasa rawh se tih te hi thalai ho zinga ka sawi thin a nia. Thawk thawk peih lo chuan ei pawh ei suh se tih te, thawh a hunah kan thawk anga, ei a hunah kan ei anga, in a hunah kan in ang tih te. Chung te chu ka sawi thin dan. Ka nu hi ka pa hi engtin nge ka tih hahdam ang, chhungkaw tan enge tangkaina ka neih, hna tlawm a awm lo, hna hniam a awm lo tih. Chhuat nawh a tul pawn vawk chaw pek a tul pawn vawk chaw chen a tul. Hausa hlei nem a thawk nasa em a tih che kha. Mahse chung zawng zawng pawh chu engtin nge Lal tan Thenzawl ka awm lai te ka uai ka awm lai khan tih tur Lal tan hnam tan ram tan tih tur ka nei a pasal tha te chawimawi na tur a ni. Mahni tang hmahaina tur ni se engmah lo mai a ni tih hi ka zin kawng hmasa ah ka duh nei thei ei thei lei theiin ka awm engmah lo mai a ni Lalpa atanga nih phak si loh chuan tih hi tunah pawh a ni tho ka la dinna reng Pathian atanga nih phak si loh chuan engmah lo mai a ni. Thalai te ka zilh ve na ber thin nalh deuh deuhin kan va inkhawm a kan hawng a. Engmah chhungkua tih peih leh si lo kei chu ka ngaithei lo a that chhiah te ka ngaithei lo a maw. Thawh a hunah kan thawk anga ei a hunah kan ei anga in a hunah kan in ang hah zu kan in tur a ni te ka ti hei eng nge kar lak loh vel a zu vel tiang tlangval in an ruih te hian maw leh mi reng reng hei rui ka hmuh ka hau hrep zel nangmahni avangin zu hi zofa te zingah a in tu ten kan thiam loh vang te a. Engkim a hun a awm, a hmun a awm kan thiam loh chuan khawvelah tha pakhat mah a awm lo tih te hianin entir nan hna te kan lo thawk a vawiinah tlai lampangah te hahzu chuan mahse hei tun te chu weekend te lo nia kha kha hriat thiamna ka nei leh ta a ni. Weekend kar tluanin chu leh boruak thuthlung boruak atanga khawih zu zu subject ah hian. Thuthlung boruak atanga khawih a awm leh ta a ni. Khang te nen khan an thil an thusawi hi inzawmna riau a awm ta. Amaherawhchu chu Pu Edena sawi ang deuh khanin kha zirtirna kha chu khawvel constitution atangin a ni thung ta maw? Khang zawng zawng kha mahse Pathian Lalram thuah hian a famkim vek mai bawk si a ta. Famkim vek si. Tunah hianin Mizote hian inzawt chet chet ta ila Indian kan ni lo kan ti leh fo thin. Mahse India Constitution ah India kan kan ni vek thin. In ngaihtuah ngai em? Buddhist in ni lova, Hindu pawh in ni lova. Mahse keini chu Christian Lal Isua ringtu kan ni, Indian kan ni lo an ti leh thin. Mahse Indian hi political atangin vek, constitution atang vekin chu constitutional thuneihna sang ber chu tilaiah hian a awm ka tih thin kha a ni ta maw. Heta tang hian kan hnam kan za kan za vai hian kan za lian thei ka ti. Zalenna famkim tah hian a awm. Chu zalenna famkim chu lawm Sunday school ah pawh an zir thut thut hi. Pathian Constitution atanga inzirtir kan nih loh avang hian hetah a rukin a rukin an va ei ru a, an va in a maw? Hmeichhiat mipatna pawh a rukin an va hmang ta. Mahse Pathian Constitution atang chuan min chu in a thiam a tih zalen takin. Engkim kha engkim kha dan ang thlap in ti han thian. Hei dan ti mai la maw? Hei dan te pawh hi hetlai Constitution ah hi chuan dan te pawh hi awm a awm tawh vak lo ta. Hmangaihna dan kha a ni ta tihian a mak lutuk. Chuan chuta tang chuan. Khawvel roreltu nihna ah khan tian a lut dawn chho ta. A dan a ih a mak lutuk Mose lehkhabu ah kan zir vek alawm Sunday school ah kan zir vek. Mose dan kha hmangaihna khan a khaikhawm a, hmangaihna khan Chuan Lal Isuan a rawn khaikhawm vek a. Hmangaihna khan a famkim vek zawk kha a lo nia. Engatinge vawiinniah hian hmangaihna ni lovin kan awm tlat si te. Khawvelah Kristian kan ni kan tia, Kristian ram kan ni, Kristian hnam kan ni kan tia, kan inchhuang em em a. Mahse, Lalpa hmangaihna danah khan kan la lut si lo va. John Calvin-a te ho leh Martin Luther-a te zirtirna ah chauh khan kan la awm a maw? Dik lutuk chu chu. Lal Isua zirtirna ah kan la lut lo ka tih kha. John Calvin leh Martin Luther te zirtirna ah chiah kan la awm. Chu chu Kohhran hian tian a kalpui mup mup ta maw? Sakhaw biakna a nia. Sakhaw biakna, sakhuana. Lal Isua ah hian i lut tawng u ka tih thin kha a ni ta maw? YouTube ah pawh hian vawi hnih vawi thum vel chu ka rawn sawi tawhin ka hria. Lal Isua ah hian i lut tawng u Lal Isua ka tih thin chuan Lal Isua thu ah hian i lut ang u. Zahngaihna te hmangaihna te a tih chiah laiah khan. Lal Isua hian lo kal chhan hi a nei tam hleinem. Khawvelin hetah Israel hote Mosia dan atangin tian rawn eng lo tian rawn hruai chho zel ta dan dan khirh khiap tak tak kha rawn a rawn siam ta chuan Lal Isua lo kal ta a nunna in a rawn tlan ta chutah chuan hmangaihna leh inremna chiah kha ka ti lai zel kha hmangaihna leh inremna. Hawi vawi vawiinniah hian i inrem ang u. A nih leh kei chuan governmental ka rawn buaipui ta tiraw. Tah chuan inrem nan rawn zawng ta. Khawvel Constitution atangin inremna an siam an tum ta. Hei tunah te pawh Donald Trump-a te pawh a rawn lian lutuk maw? A boruak a rawn lian. Mahse, khatiang zawng zawngah khan inremna a awm lo. Donald Trump hi nge ngeih tak? Inremna tak tak zawk chu Lal Isua ah hmangaihna ah a awm. Chu chu tunah hian Donald Trump-a pawh hian a rawn buaipui leh chiah ta a nih chu maw? An nupa te pawhin ti hian an inhmangaih zia te kha tian an rawn lantir vak vak hi maw? Hetiang hi khawvel President te hetiang lian ho hian an lantir ngai lo. Donald Trump a te chuan an rawn lantir pawp pawp um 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 tikhan tikhan. Kan Pathian hian kan Sakhuana nen anmahni an sakhuan nen an englo ah te pawh an va lawi lut ta tiraw. Chuan an nupa inhmangaihna te nen tikhan an rawn lantir. Tah hian hmangaihna chu a awm. Donald Trump-a hi khawvel chhinchhiahna a ni ka ka tia ka rawn au chhuah pui chiah kha a ni ta maw. Tunah pawh hian Kohhran hian a sakhuana zawng chuan ti hian a la vak vak a mahse tah khan engmah hmangaihna a awm lo. Va inkhawm teh i inhmangaih lo vang. A sa aw a sa khu a sa khuan a zawng chuan tunah pawh aw tunah pawh kha i sawi a tawn zau i ha tiraw tawn zau in Pathian thu a sawi a a inthuam dan kha an rawn ti leh mai dawn a ni maw? Ti leh mai rah se pai lo. Chulai tak chu inthuam dan sawiah chuan zel hi ka sawi lo thei lo a zela inkhawm nuam ka tihna chu tihian jeans nen te kekawr bul nen te zelah khan central zelah khan Sunday ni hian kan inkhawm thin a. Kan nihna ang ang a then chuan lo bih pawi pawh an awm a, chuan 28 kumah khan ka sawi lawk ang a chulai chu Israel pawina ka awm lai Aizawla Kelvi chulaia Court House a kan awm lai Thil khan ropui Sunday hi ka lan inkhawm pan a tur zawng hi lo. inkhawm pawh ka tum lo a ni Thil Dawrpui ropui ber a tih chu Dawrpuiina an hmangaihna inkhawmna in an hmangaihna a hawn ni. dawn kha khan a ni ta. Chuanin an an hawn hma khan Dawrpui biakin kawtah sawn ka ding a ni. Jeans kekawr bul ka ha a, chuan t-shirt kha ka ha bawk a, t-shirt leh jeans kekawr bul chuanin bengbeh inkhing lo kual lian pui pui chuan a hma zan inrinni zana ramhluna miten min cheina ang ang khan ka zing tho hmai pawh phih lo khan biakin tual Dawrpui biakin gate ka thlen khan tihian ka kut hi ka hawk a, naupang ang hian ka awm a ni. Chuanin ka kut ka fawp a, ka hnap te a rawn tla a, chuan ka tap ta, chuan ṭahna boruak hi a rawn kal ta a ni. Chuan nu ho hian an rawn kal ta dawrpui inkhawmna kal tur nu ho hian engati ngei ṭah a, engati ngei ṭah bang rawh bang rawh inkhawm ve chak a mi te min tia, chuan aw inkhawm ve chak ka tia, chuanin ka inchei dan kha ka ke hmawr aṭang hian tian min en a, va haw la khawiah ngei thlen min tia, inthlakna pakhat mah ka keng lo hrim hrim ta. Va haw la, tuna i in i lan danah kha chuan inkhawmna ina kal tlak i ni lo min ti, i inchei danah. Chuanin tah chuan Kelvi ah ka thleng a, ka tia ke hriat te tenah ka thleng a ka tia, chuan va va inthlak rawh min tia, ka inthlak chuang lo ta chuan hei hetiang ang rual thalai ho hian lo khaw rawh, lo khaw rawh, tah han lo thu rawh min ti ta, dawrpui tah chuan an bulah chuan ka va thu ta. Chu ka in ka inchei dan chu kekawr bul nen jeans kekawr bul nen t-shirt lian pui leh ka bengbeh pawh inkhing lo tikhan ka mit te pawh tikhan a hma zana inrinni zana min chei ang. Chuan tah chuanin hla kan han tan tanna hla nangma thil ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui a thu philh tawh ngai lo khan a siam che ama chen nan tih hla kan sa chiah hi ia ia hi ka tia laiah ka va lam lut nghal ta dawrpuiah chuan. Chulai incheina chungchang i rawn sawi ah khan nih chu chuan mak ve deuh chu khalai ah khan thlarau mit mit nei Lalpana pek te chuan an hming ka sawi lang kher lo ang a, thuthlung boruak a rawn luhpui tlat tiin an an pa doctor a ni ta chungte chuan in tikhan kan thlen in nu hnenah khanin an lo sawi a hmuh kan duh tih ten tikhan dawrpui in dawrpui ina an inkhawmna in an haw hma kha Aizawl kha ka chhuahsan thei lo a dawrpuiah sawn Lalpan Seki te kan la lut a chutah chuan dawrpui khan an thupuiah khan nang malsawmna ni ang che tih kha mi 28 kum an biakin an inkhawmna in an hawn khan chu chu tun hun chu in malsawm tawnna a nih na te hei thla ang te te ka sawi dawn anih chu incheina lampang kha nia ka inkhawm jeans kekawr bul nen khatianga ka va inkhawm nuam zia ka zalen tikhan a laiah boruak tuna kan lan danah hi chuan inkhawm ka peih lohna pawh puan bih te hetah Ngai han insiam kan nihna ang ang te hian Pathian hi chuan kan nihna ang ang kan awm ang ang hian min en si a. Aw keimahni hian Keimahni te hi tah hian maw Pathian temple kan nihna lai hi hetlai zawk a hi. Kan pawn lam mihring chuan pawn lam lan dan kan pawn lam rim namna te kan in en tlat zel a. Kan pawn lam lan dan hi kan Pawl hi chu institution ka tih kha maw inzirtirna hetia a course an lo zirna ka tih zel kha keimahni zel hi kohhran kan ni keimahni Pathian kohhran te kan ni Pathian thu a mi Pathian Pathian taka a koh te kan ni ti hian ka tih zel kha maw hei alawm kohhran khawvel atanga a kohhran. Lemchan alawm coat Sunday Tunah hi chuan lemchanna khawvelah kan awm ka ti. Kamis in hak a ngai anga smart shoe kha ang kha aw sap ho te chu an inkhawm eng nge worship vel tiang an neih te hi nawm hmel ka tia t-shirt nen jeans nen ti khan maw aw lemchang an aw A dik lutuk. Nawmchenna khawvelah an siam ta vek a. Pathian Pathian thu kha A dik alawm. Thil dik lovah hian an chantir ta vek thin ta a. Aw, hmel lang lo khan a pawi lo kha lai i lo sawi kha maw. Thalai te hi tunah hian thangthar van nei a tih thalai te engah mah in ngaih loh ten Pathian ram an luh khalh chu u tih hi Zoramin kan rap ka tih hi. An hnenah Pathian a awm sia. Entir nan chhungkua ah chuan engvangin nge kan fanu, kan fapa, kan duat lai ngawih ngawih ten zu, zu salah te an tana zu ten ina damdawi ah te heng te awmzia hi nei lutuk a ni maw. Mahse Pathian ramah an awm daih hiang ho hi. Erkan. Pathian ramah sem sem dam dam nun te hi an nei zawk daih. Ti ve loh vanga tling leh fel, a rim kan nam ve loh vanga tling leh fel inti lutuk ka ti mai maw? A lang a sual aw he mihring chuan pawn lam rim namna te pawn lam lan dan kan Pathian erawh chuan thinlung chiah a ni sia. A mak e ka ti, mak hi ka ti. Lal Isua hi kan la hmu lo. Kan la hmu lo. Kan hlim ve luai luai, kan inlampui lut lut a, mahse Lal Isua kan la hmu lo. Mahse Lal Isua chuan thu tak a awm. Enteu misual te inah te a luh leh tak saw te an ti mai mai ta maw te khan. Amah pawh zu a in an te a te khan. Lal Isua nga tlan te hi kan lo. Vawiin leh hian zu in mi te kan khelh chhung chuan Kohhran pawh hian sawi rawh se. Sorkar pawn sawi rawh se. Zu in mi te an la tauh chhung zawng chuan engmah a ni lo ang. Ngatinge biakinah sacrament an sem? Sacrament pawh sem tawh suh se anih chuan ka tih kha hman zanah pawh ka sawi tawh kha maw? Sacrament pawh kan dem rawh se ka tih kha. Sacrament hi enge kan tih chuan uaiin hetiang hmangaihna ruai a ni. Vawinia hian hmangaihna ruai a ni. Vawinia hian ngatinge thalai rual ho te chuan kan fuan khawm thin kan tih chuan hmangaihna ruai a ni. Hmangaihna ruai. Tunah hian i thiam lohna zawng zawng pawh thiam chan tirna ramah kan rawn la lut ta a. Chuan vawinia hian hmangaihna ruai a ni. Hei hi lawm sacrament chu Sacrament chu hmangaihna ruai a ni ka tih thin kha a ni ta. Biakin hetia englo englo deuh a tia an tih vel khatiang lam kha a ni lo ka tih thin kha. Kan zaithiam te pawn an rawn eng a tinge di tawng lo val kan rui tih te kan tuipui em em. Di an tawng tlat lo alawm eng a tinge an ruihna chhan maw chu hmangaihna chu An tawng tak tak ah chuan i sim rawh sim rawh intih pawh hi ngai dawn lo. Ka ti lam dan kha ni lo, dan thu ni lo. Tawng lo val kan hui tlat ta lo maw. Dan thu ni lo ka tih kha. Kei pawn ka rawn sawi thin kha. Thu leh ka duh em em chu SDO kha. SDO lamin aw chu sualna nei lo chuan. Ka lawm e tiraw a bawm khan an lei sak se anih kha. A ni le maw Zovi inchhungah hian Isua calendar Isua thlalak poster kan tar kuau zel ta a ni. Heng te hi Eng ang nge in. A lem ka ti. Statue, statue. Hei statue maw? Kristian ina kan tih milem biakna pakhat a ni tih hi ka ngaihdan a ni tawp mai. Ka tan ka tan duh ngai lo na ka ka chhungte hnenah pawh lei ka awi lo Isua thlalak calendar. Milem biakna vang a ni. Vai Pathian in a pawisa an vawrh te lo char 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 maw? Vai Pathian lim kawr te ha maw ni chu Pathian a min rawn be dawn hi ti mai a. Dangdai sin. Vai Pathian te Pathian tur alawm. An Pathian tur kan ni. Pathian te ni ti kha. Pathian te ni ti kha. Tuna chhungkua atanga nu nu leh pa te Isua lem Isua lem kha kan tar thin ta tiraw. Chu chu enge a lem i tihna chhan kha ka hre chiang ta. A lem a lem a lem vek hetia lo ho hetia an rawn tih vek kha a ni ta maw. Artist ho na tia an an imagine kha ni ta maw? Chu chu an thai vel ni ti lo chu a lem a tihna chhan tak kha ni ta artist tih khan a sawi ve. Amah Isua ta chu a va sawi sel chuang lo tihna. Aw inchhung a tar vel zel chuai ang vai Pathian anga kan tar chu chuai ang. Inlarna inlarna hmuh reng reng te hian eng ang hmel in ngei hmuh an tih hian chu heta kan lo hmuh tawh aw khatiang khan an tih khan kei chu vawiin ni ah hian Isua hmel hmuhna tam tak ka nei si mihring te ah maw aw entir nan zurui deuh sual ang kan ngaih pawh Lalpan Isua hmel anga a rawn lanna min hmuh tir. Kan taksa lo chu taksa nei lo. Serchhip Thiangzau Pu Ngur Zama khan leilungah muhil tawh. Serchhip a engtik nge kan inhmuh khan 2011 a kan lo kal a. Nitin hian ka chhuak thin a, Isua hmel zawng hian a ti. Chu Isua hmel chu ka hmu thin a si min ti. Amah lo khawngaihtu, tuisik no khat lo petu te, sweet leina lo petu kha angah khan Lal Isua hmel ka hmu ti. P&T ami Siarchhip Thiangzau Pu Ngurzama khan. Kan han tar en chuan naupang rilruah kan kha hmel chu khan kan tur ringawt ta ni. Naupang inlarna hmu reng reng pawh hian in maw han zawt ila engtin nge Isua hmel chu i hmuh kan tia a sam a sei hmul an tia tikhan hetiang ah khan Hmelchhiat pian hmang mawina leh hmelthatna reng reng a nei lo amah kan duhna turin aw. Lal Isua hmel biakina sakhuana atang kan inzirtir dan hi maw a sang lutuk. Mahse khatiang kha ni si lo hetah hian te a ni. Thatna reng kha lo ni si. Pian hmang mawi leh thatna reng a nei lo tih kha. Ka ti ka ti kei chu a tha ka ti. Hei mi tha tui tu maw mi lo hap ve leh la aw rilru tha dik reng. Kuhva hi ei leh. Mahsela an sawi fia chiah kha chuan hetah chuan a rawn kal ai. Mahsela kinah chuan in van thar lei thar. Hei a thlang India Constitution leh Pathian Constitution i eng lo hi hei lah i sawi fia kha chuan a dik. Ka chhiar a hre thiam lo Pathian Constitution a tih ah khian maw hmangaihna leh zahngaihna khi a pawimawh lutuk a ni. A chhan chu keini ngei pawh Roman tih a ni. Chu chu pawp pawn a sawi tam ber a nia. Ni e, hmangaih tawn na tih te. Aw, zahngaihna leh hmangaihna. Pathian ram hi vawi leh khat tah kan kai thei lo hrim. Dai direct in khawvelah hian kan kai dawn lo hrim hrim. Kan Pathian hi hla ah pawh kan hmu. Chhuak leh ta te an dan dan kha siam hran leh ta maw Baptist ho pawh an siam hran leh ta mahse khatiang a ni lo hmangaihna Bible kan chhiar chuan enge a tih kha Eng lo pawh a kai tur a ni lo hrim hrim Pathian ram lut tur chuan A lem ramah hian kan la awm vek ta a ni. Khawiah maw va kal a harsatna va tawk ta la eng emaw entir nan in lo intina palh la khan a then. Khata lo puitute khangah te khan i Pathian hmel kan hmuh thin. a ni lo a thawk a fit a, khami kan poster kha kan va en reng chuanin. Umm khami kha kha poster lam kha. Pathian hmel kan hmu thei na ang deuh. Zai ban sawm nei en reng nen. Chuan bakah leh nung ka tih deuh chu kan rawn lut ta tiraw. Engkim ka leng vek a ni chu. Pathian thlarau chu chu Pathian thlarau thianghlim awmna apiangah. Ka rawn luh hmai mai hi ka zut ta a ni, pawnah ka dah a ni. Ka ti ve. A la sei lutuk. Pu Ruat ang hria ang. Ka inthlahrung deuh ni maw? A chan chu hetah khan a chhungah khan Holy Thlarau Thianghlim kha a awm vak kha ka ring a nih chu. Engkim kha. Youtube velah chuan kan hmu tho. Zu te chunin hmeichhia chu kan la hmu lo. Ka ti ve. Youtube velah nia. Example ah zu pawh kan keng lut ngam lo a ni. Mahse, engkim kha a leng a, chaw te pawh en nghal ru hei ka tia khutah te mahni a Edison a pa mi a rawn prank chu a khang te khan rilru that zia lan na ania. Pathian Thlarau Thianghlim awmna apiangah zalenna a awm tih hi. Chu chu lawm. Chu chu Thenzawlah khuan pi rang i awm a, Thenzawl zawl nei Presbyterian a mi, tawngtai mi Rangi, Serchhip a rawn tul reng aw. Ka nu ka nu hming ve tho. Aw, a nu te nen te pawh inkawm. Aw, chuan a hunah chuan chu thlarau mi tak tak, Pathian thlarau thianghlim neitu tak tak te bulah chuan zalenna Zu pawh a fate chhuanpui a ngaih pawn a chhuanpui a, chekpui a ngaih pawn chuan hla pawh. Sual hi mihring hian kan siam. A fanu in Vulmawi hmeltha tih hla duh em em a, a sumpui bawrh bawrh chu nun tam Pathian Thlarau Thianghlim awmna piangah zalenna, zalenna, Lal Isua ah, Lal Isua pawh i in mi a nia. Mary Magdalene te ho in an zui a tikhan i maw an zalen vek amah khan. Vawiin nia Pathian. Ngaw rawh sawi sawi. Kan kan in en hlauh chu ngai a lawm. Round 6 kan tan mai dawn ni. File bik lutuk a ma dawng. Kha chu sawi lo leh sawi lo leh mai ang aw. Sawi lo leh mai ang aw. Khawpui ri pasarih thuruk chu zep tlat rawh. Mahni ah pawh YouTube ah ka sawi tawh kha. Lal Isua pawn hmangaih a nei. Mari Magdalene. Ai ka en thin alawm YouTube ah hian maw an copy zawk bakah leh i number ka nei bawk a nang pawh i nei bawk a. Mari Magdalene ka en thin a ni chu. Chuan mak ka tih deuh thin chu Pathian thu hi Bible chang ri ri hian eng ati nge a englo thin eng mahse keimah a tirah kha chuan keimah ka lo hmu dan hei kal hrang daih tur kha ka ngai ni chu maw. A thih hnu pawh rawn a in la a in la A thaw leh a thih a a thaw leh hnuah khan Chu a tirah ka lo ngaihdan ah chuanin hei pawl hrang daih kal hrang daih tur kha ka ngai ni chu chuan i status pawh ka view ziah a nang pawhin i hmu tho ang a. Chuan ka te ka ngaihtuah ka ngaihtuah chu ehe ka ti a, ka rin loh lampang daih lo ni chu. Chuan mahni ka nu lo titi pui vak ni awm bawk a nia. Sawtah chunga hmun te inthleng. Nuam ve chuvang chu nia. Thil mak deuh deuh hi Bible ah hian a awm a maw. Hei hi khawvel zirtirna kha ni chian ka nei lo. Ka hmu peih lo an tia ka na ve deuh hlek. Ka lo na ve deuh hlek e khei. A ten ho hian rawn ti hmu ve teh u, an inah te khian rawn leng ve teh u. Berampu te Lal Isua chibai an buk a an haw lam ang chi kha in nia. En rawh nu hmeichhe ho chu maw ka ten tih hi an tih an tih hi maw an pasal an nei tlat ang pui. A ni deuh hmel e. Ten tak tak lo zan. An ni deuh zel a. Akin a zan zan lai ah khan min la ten em min la ten em. Bak a le tha e ti ka rawn lut a. Min rawn welcome e. Ka ten ka ten ti tu ten an hmuh hunah chuan kan hawn lo hre lo em an tih hun awm dawn. Maw a lo ni maw an tih hun hi awm dawn. Tak takin ni e Lal Isua hi a hun lai pawh khan mi bawlhhlawh an tih tho kha. Keini pawh pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng nei lo Niminah fiamthu hian mi hi khel ve deuh thin a, niminah misual nu tih hian min ti a, misual nu tiin min ko a, aw amen ka va ti a. Sena hian sena. Misual nu tiin min rawn min ko a ni. Sen a ti sa, u sen a ti sa. Ai Pu Eden ka tia, Pu Eden min ti tawh lo la tia, Pu Sen tiin a zau i koh angin ka ko lo che ka tia. Misual nu tih khan min rawn ko a ni. Eia eia Amen Amen ka ti a. Chuan hla ka sak khum tan na china ka sak ka nihna reng a misual ka ni khawvel enin tlinna ka neih lo tih kha. Misual nu tia min han ko kha. Ka nihna reng a misual ka ni. Ka khel phar pui ti hian eng lo tak eng nga che. Khawvel enin tlinna ka nei lo tihna tin reng a ka han khel pawh tlinna ka nei lo mah hian tih kha ka sak khum daih a. Khan te khan thin urin enge chutiang a misual nu ka nih tiin han in englo te ila kan in doh ti mai ang englo kha ni nghal ang maw. A ni lo maw Pastor maw? Amen tih kha ngai lo Van thar i tih a rawn awm ang. Lei thar leh van thar leh lei thar i ti tih a rawn pian ang. A rawn thleng tep tawh ang. Tunah hian hun hnih leh hun khan. A ni lo a ni. Ai. Kum khat kum khat leh a chanve bak a ni tawh lo mai thei. Van thar leh lei thar bik maw? Chu chu Pathian lo kal hun. Pathian lo kal ni lovin hei tunah hian Pathian lo kalna a thu tak a thu taka rorelna ama thu ang zela rorelna hi hemi rorelna lo thleng tura hi a ni. Kha kan hre lo a. Tunah chuan India Constitution ah India khawvel khawvel Constitution ah khawvel danah kan la awm vek ta a ni. Khami ni lovin Pathian thu takah hei Chu chu mi thianghlim lawr la ni chung si lo. Mi thianghlim lawr a tih pawh kha tikhan A la ni lo mi chu chu. A rawn thleng tep a rawn thleng tep. Rapture awmzia chu maw tunah Bible kha hmanah chu Chuvang chuan tunah pawh hian keimahni hian Mihring ho hi kan la harh thar si lo a, Kohhran hi sakhuana in ti hian a kal mup mup bawk sia, an hlim mup mup bawk si. Anmahni ho hi Pathianin a hmanrua atana a hman tura a lo chher te an ni bawk sia, mahse an hmu chhuak bawk si lo a, chuti lai chu a ni ta maw? Tunah hian rorel turin kan lo kal. Sodom leh Gomorrah pawh sex leh condom. Mahse chu rorelna chu rorelna chu khawvel rorelna dan ang a ni lo a, hmangaihna rorel ni sia. Khu DC leh Secretary te thawk zawng zawng te khu maw lem vek an ni. Khu khu maw tlawm vek dawn. An tlawm vek ang maw? Mahse tunah pawh hian tia He mi lei thar leh van thar awm hunah chuan. Aw, an tlawm vek. Tunah lei thar leh van thar a insiam dawn. Chumi atana siam, aw chumi atana koh leh siam. DC vela thawk chu an thi dawn chuang lo tihna a ni. Thi a. An tlawm vek dawn. Ui ui ui, thihna in tih hi maw? Hrilhfiah deuh hlek ngai. Mihring thihna a ni lo, thlarau thihna. Thlarau thihna. Aw, nang pawh i thi dawn. Tuna i ngaihdan leh i hriat dan kha i thi dawn, i thihpui dawn, nangmah taksa thi dawn ni lovin hmangaihna ah khan kan thi zel kan thi zel anga chuan ram tharah kan lut dawn. Kan thi kan tlawm ral thak anga chuanin Kha kha lawm, kha kha lawm ka sawi thin chu. Chuan taksa thihna kha a awm tawh lo tawp dawn tihna mi taksa thihna hi awm reng dawn. Rorelna rawn tan tawh chuan maw taksa thihna a awm tawh lo vang. Kha rorelna khan taksa tanna famkimah a hruai lut tawh dawn. Chumi a nih avang. Chumi hma chuan taksa thihna chu awm dawn a. A la awm. A awm ang. Kha kha an tlan chhan an tlan chhan zel chuan an thi zel ang. Mi te an thihna zel hi. Chu chu lam hmanni ah te pawh kha chutah kan u te pawh an thih kha maw. Ka rilru na lutuk mahse ka kal ve thei lo ka tih kha. In hmaah nunna leh thihna a ti. Malsawmna a thi bangah te chauhin ram an luah ang a ti. Leiah chuan ro an rel a a tih thupuanah te pawh chu nunna kalkawng kan hmaah hian Pathianin nunna leh thihna a tia malsawmna leh an chhia a ti. Chu nunna kalkawng kalkawng a awm a ni chu nunna kalkawng a chu kawnga kan kal zawr zawr chuan Chu lam lal Isua lal Isua lo thih chhan chiah kha. Chu mi ni si lova Pathian dan anga kan kal char char chuan he taksa thi thei a hi a thi tawh lo ang a, chu taka chu a thi banga te chauhin ram an luah ang tih te leiah chuan ro an rel a ti. Zawhte anga nun tam tak an nei nana lo kal ka ni tih kha. Zawhte kha sawi fiah. Nia zawhte kha. Sawi fiah lawk teh zawhte kha. Zawhte nula pasal nei ti thin kha. I zawhte khawn kha sawi fiah teh a. Zawhte kha sawi fiah lawk ngai. Nangmah khan sawi rawh i rawn sawi chhuak tu khan. Zawhte khawnga pit latrine an paih emaw Kar leh lawk a hmu leh thin. Thi thei re re lo a ti. Nun tam tak an neih nan a lo kal ka ni. Hetaia hetiang lenkhang ina a aw vanram chu lenkhang a ni tia a aw thei lo ho fing ver vek lutuk ho chu maw khatiang thaw lehna ah khan taksa niin an tho tawh dawn hle. Taksa khan nei ve tawh dawn a taksa lo chuan taksa lo chuan nuam zawng zawng engtin nge a ruih ve thei ang Taksa thu thlung a ni tlat tawh a tun chu taksa ngei a luah tur. Taksa taksa lo chuan nuam zawng zawng nei thei lo maw thlarau ringawt kha chu a ho Tawrh ve deuh la ngai chu. Kan tawrh ve deuh. Nun an neih nan kei zawng Lal Isua lo kal chhan kha tiraw nun an neih nan nun tam tak nun tam vawiin nih chuan nun tlem te kan nei a kan fa kan chenpui te pawh kan nunah an leng hlei thei lo. A ni maw pasal maw van thar lei thar lawm dawn ta ni chu keimahni kan tlawm vek ang a kan lut vek ang chu a ni leh bawngdian an pawn lut ang a ni chuan khawvel tawp hi a awm em em awm ang awm ang em Remchang chu awm ang em? Chu chu lam khawvel tawp in ti ringawt zel ta. Aw te aw chu chu inzirtirna vek a ni chu. Krista chu Khawvel tawp chu khawvel constitution tawp hi nia. Khawvel constitution. Hi bang zawk kha mi. Aw. Ai ni lo chhan. Ruk ruk ruk. Ai chhan zawk hi mawle. Khawvel constitution tawp hi ni ta. Chuan Pathian Lalramah hian kan luh hunah khan hun hian tah hian hun bi thar a chhiar leh dawn ni chu. Chuan nun nangmah pawh nun thar nei leh ang. I pi leh pu te pawh kha tikhan nun tharin an rawn chhuak leh ang. Tuna ka tih diam kan awm leh vek dawn tihna a ni. Thawh lehna ah pawh an rawn chhuak leh ang. Sawmi chak chhuak hi en tlup tlup. Thawh lehna ah pawh an chhuak leh ang, i hrethiam em? Ai, ai, tuna chu ka la hrethiam lo. Tunah chuan heta hi kan lo ta teh rawh. Chu chu lawm khawvel zirtirna hian maw thil hi. Chuan i nakinah chuan. Bible he he Pathian thu hi kan la ring lo lutuk a maw? Ai, He Pathian thil tih theihna hi kan la ring lo Tunah chuan lutuk. Indian Constitution ah kan awm ta teh rawh. Chuan nakinah chuan Pathian Constitution ah kan awm ta. Pathian Constitution ah tah hian Chuan kan thing kha kan thing a lei dai min min sak dawn tina mi. Nachina ka sawi ang khan. Nangmah pawh lei dai ah pawh awm mah la i lo tho leh ang. Ka tho leh ang a. Chuan mihring tura ka ti ka ti leh vek dawn. Mahse Lal Isua ringtu i nih chiah in. Thini hmel hmu tawp lo tur an awm a ti bawk. Krista Krista ringtu chauh te kha an tho leh ang. Ringtu ni lo chun tho leh tawh lo ang. Eliza kha thi lo a tunge thi Lal Isua ringtu vawiinniah hian ka sawi thin chu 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 a ni ta maw? Zofa dam zawng zawng hi zu rui pawh ni rawh se, drug addict pawh ni rawh se, Lal Isua an ring vek, chung chu an tho leh vek dawn ka tih thin kha. Chuan kan tho leh tang a. In tho leh ang. Hetia kan tih tiang hi kan titi leh ho vek thei a. Ei, oi oi oi, khawvel par hi kan tlan tawh dawn. Dimension ah Sual awm tawh lo na ramah. Vanram, vanram a ni tawh mek. Chu chu lam ka sawi thin. Chu chu Kohhran ho hianin vanram an tia heti heti te hian heti luh tir te hian chu ti te hian. Eden ah khan an zak miah lo. Khatiang kha ni lo ka Eden chu Eden a ni chu maw in zak ṭet ṭet te maw Eden ah chuan an zak tawh reng lo maicham ah pawh nupa in pawl mai te maw chu chu Eden Kohhran ah hi chuan sakhuana sakhuana ah chuan maw Saruak a ni maw an zak lem lo a tih kha. A dik thei lo lo. Saruak pawh in pawl ho pawh hi maicham. Maicham a dik lo lo. Kan lo inzirtir a maicham chu pulpit Kan inzirtir la dik lo vek hi. Pera Zepta ni Pu Chawngkhupan God Headquarter Jesus Home Lalpa i ram chungah zah ngai la i maicham hre reng ang che tih kha. Hei hi hei hi kan taksa kha ni God Headquarter Jesus Home. I ram chungah zah ngai la, i maicham a tih pawh hi keimahni aw. Keimahni kha hei Pathian te ah ka siam ang che Pathian Thil ka sawi leh lawk ang. A nuam dawn lo hle Khawvel zirtirna hian ti hian tian min dah hrang a ti hian min englo thin lo. Pathian zirtirna erawh chuan pum khat an ni tih kha. Pulpit a indawk tih vel kha chu e. Kan lo inzirtir la a, zirtirna kan lo neih khan kha maicham ah ber ah kan ngai a maw? Maicham tak kha hriat chian a ngai. Maicham tak Maicham. Maicham chu kan thinlung in mai lo mi. Pathian te ni a ti. Aw. Isua lunna lunga den an tum pawn Pathian te ni a ti a tan that kha maw? Maicham chu keimahni kha ni mai lo. Third temple. Keimahni theuh hi Tuna maicham bawng kan pasen nia. Israel Middle East in an buaipui khaw maw bawng pasen khaw maw Red Heifer project khu indopui pathumna chhuak tur an ngai ta. Khu khu Red Heifer project khu maw khawvel bumna vek alawm a indo a indo ni pawh an bum a indo lem mai mai. Red Heifer project maw Bawng pasen project Third temple chu a gai a khan An indo lem a tih kha an indo lem a gai zek a khan Lalpa Chanchin thar ah en rawh an indo lem vek ang a lem vek in an indo Khawvel in bum maw chu lawm Third temple E tuna a ni ram leh ram indo pawh hi a lem vek a lem vek a lem Third temple chu keimah ni hei Red Heifer project hmangin khawvel an bum a Middle East khu an tar Mahse a lem ti lo, an inthat char char tho, an inkap hlum tho chu kha a lem lo. Char char ang aw. Ui lo leh si ve. Tha temple Tha temple tak kha a nia an din an tum khu khu maw. Khu chu nasa mai lo maw Jerusalem khu chuan. Nimahsela Tha temple khu an din a nih chuan in tur rep chang i rawn thleng dawn lo hei. Bible Heta flag var kan lo tar daih tawh a ruk in piang char char. Mizo Mizoram ah hian Mizoram hi Mizo Mizoram hi Zo hnam var rual chhuan u. Kasi sa zai che. Se mi thla lo. Tuna ko la indo ta tero indo ki mela an le mi ta. Mase tha temple khu an din zo che chuan in rep chang i rawn thleng tur khan Pathian chu khan awm a nih chu. Ani chu chu khawvel hi tawp dawn lo tih tina mi. Tawp dawn lo le. Ala in khawvel thar an in siam dawn chiah chiah chuan. Chumi atana te rawn tlan zar ngar ang a chu kan ni ta. Ning cham hun ang deuh hi kan Oi tawh lo. Mizo in nuclear a mamawh chuan in in ei chhe deuh dawn a ni. Ei a kei chu ka tlawn tawh lo. Kim Jong-un a zu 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 in that hlawm zia te ka hrilh la. Zu Mai pawl te bawk a thil tih chi pawh a ni lo. Cocktail explain cocktail cocktail. Snake snake wine a nih kha duh ber kha. Cocktail kha cocktail kha chuan explain teh engtin cocktail. Zu hrang hrang whisky rum Nge cocktail chu sawi teh. Ah round 6 kha na sawi thiam. Hei ve i ho. A ni tak tak i round 6 ka. Zo zo pui zo Zo mai tak nena kan inbiak in. Okay ni le a hrefiang round 6. Pu Edena lah in round 6 a lo ti bawk si a tia ni e Serchhip hi Serchhip district hi motor ah pawh 06 ania chuanin number ah Ni daih tak mai a round 6 tih khan chuan tam takin number paruk an duh loh te pastor chhuana englo ah pawh ka number mawina ti bo suh u a ti pasarih te an duh ta a ni Pathian number an tia mahse a pawimawh si chutah chuan Lalpan thil tum thil ropui tak Genesis ah a an pui a 06 kan lo ni reng bawk che zel chi khan eh lo keih hnawih vek ni chu eng lo kha bawk lo tia ka lo rap deuh lo ni ka chu chung thil vekin in lo hmui nia pawhin rawn kal hi maw number 70 rem tur khan. A thenin kha pahnih chuan an lo rem chhuak thei a tih kha Pastor Chhuana inlarna a hre em Pakel? Tihian sakhuana chuan meizial zuk te pawh thiam loh a chantir, mahse kei chuan thiam loh an chantir zawng zawng hi thiam chantir vek. Kar leh tang ka rawn awm chhawng. Nuam dawn reuh. A free vel e. Hetai rawn awm chuan hnai thawk lo ang a chawlhna i lut daih mai ang tikhan. Nuam chho dawn reuh. A inpham a chho tan. Hei hi tiraw mihring hi chhawng chauhin a nung lo tih tun hma atangin tunah pawh ni tho. Zingah pawh chaw pawh ei chuang lo ti hian hei thei leh eng eng emaw ti hian. An mak zia pa te hi an tan chuan pa hlauhawm awm lo reng reng. Maw? In ei apiang malsawm a ni. A helin an ei emaw eng pa tih an hriat loh pawn ei mai. I tawh su. A den tlat tiraw. Ei sual a thi tak sia. Ziakah pawh thihna tur pawh in se. An ti lo ang tih te ziak a awm. A mak a ni chu lai chu. Pu James a in ni ringawt dawn sin. Pa ka ti ka pawm nawn. Nichina nichina mai cham mai pawl in sawi lai tak kha ka lo ngaihtuah lo. Ka ka sawi ho thiam e. In ngam dawn mi lo mahnin. Ka man chiah lo a. E mai cham mai pawl kha ka thiam lo ve pawh. Chi lo. Ka duh tawh lo e. Mai cham a ti lo keimahni zawk a kha. Mai cham hma leh hma ah zawk alawm le. Hetah englo ah khan an lo ngai ni pulpit kha mai cham ah kan ti Keimahni mai cham A pulpit lam hi tlai European ho in an ziah chhuah lam hi ni lo ka tih thin kha. Chu chu he lalram hi Hetah lalram aw lalram a hran pa awm. 666 ho khi hela pang chiah. Bible original kha khami la chhuak tur a lo kal Mak deuh mai chu maw khalai kha ni e ten awm ang zawng an a ngaih thei maw Mara chu bawhchhiat hma khan Adama te bawhchhiat hma khan Eden ah khan Adama te kha engtin nge an awm tih kha ngaihtuah tham a awm ni. Eden chu Eden. Aw saruakin an awm tih Saruakin an awm a, Kei pawh zalen Eden takin an Eden a awm a, tho ka nia. Pathian nen a inkawl thin a ni. Mahse, an lo bawhchhia sualah kan lo khat ta. Kha Eden-a kha hawn leh a ni leh ta ni. Isua chu a hawng leh ta a. Kha Eden-a kan luh leh dan tur kha engtin nge? Hetia taksa smart zui zui lut leh tur ami kan ni tih kha. Umm, Eden chu Eden tak a hriat ve ngai maw? Zelah khanin Eden Smart zeih zuih lam pang kha ni lo maw? Mahse thinlung thianghlimna. Eden par mawi chu hnu tih vui na kal kawng hi chu a hrang em mai. Lal Isuan a rawn sawi chiah kha. Thinlung thianghlimna ah khan tah khan. Khawvel hriatthiam a ni. Khawvel beng atanga hriatthiam theih mihring atanga Pathian atang lo chuan dawnsawn thei a ni lo. Scientist ho hi an hre teuh ber. Elon Musk ten an hre teuh ber maw? Khawvel finna atang chen Zela chuan ruk ruin thu chu edik edik an chair a, a bakin ngaithla te an ti a tiraw. Pawn lamah kha chuanin ani leh ei ru te pawh an sawi ve tho lo ami tiraw. Albert Einstein hi equal to MC square te maw Albert Einstein leh Tunah pawh hian mi tam tak hi ka sawi ka sawi thin chu tunah pawh hianin drug addict te zu lo eng lo mai mai te an rilru hahna avang hian lo inhne mai mai te maw tiangah hian heti lai hian hetlai hian kohhran dik tak chu awm ka ti. Veng chung kohhranah amaw, Baptist kohhranah amaw, khutlai kohhranah amaw khian kohhran kan tih hi a awm lo. Kohhran a tih chu mi rilru rawng ngaite hnenah tah hian a awm. Inkhawm peih loh vang mai mai thei ni lo maw? A ni thei dawn mi, a ni thei lo bik a ta lo. Han ti dawn che han ngaihtuah te ai. A ni le, tuna an kohhran kal dan phung hi Bible zirtir nen a in ni lo ang. Hollywood ka ni chu Hollywood. Hollywood ai pawn an thiam zawk. Elon Musk ai pawn an thiam zawk. Elon Musk chuan wave hmangin lu ve tum char char kha mi ram Eden kha maw? Elon Musk chuan lu ve tum char char a wave te tia maw warp drive te tia maw a thiamna zawng zawng ka sawn khawm mek a thluak ah te chip te dah maw tikhan maw rannung tam Ani tak a leh ti hlum tunah a hian tikhan kan kohhran upa te a ho hlawhchham hi tho. Minister te an ni ta tiraw? Chuan englo te an ni ta tikhan ram Upa hruaitu te an an ni ta nia tikhan tikhan an tia. Mahse thil dik lo an ti reng bawk sia. Khang kha lawm ka rawn do char char te ka Khang kha lawm ka rawn do char. Nghawngsei an ti nia kha. Ka nghawngsei lem a. Thosi thlifai. Tunah te hian thosi an tih chu nang pawhin zu i lo lem a ni thei. Khang tiang te te thosi sual te tak te te. Mahse dan phui heti lai constitution hi an bawhchhe si a ka tih kha. He constitution hi. A chhah lampang zawk hi maw? I sawi chu dik ve la thup si. A dik lo han ti dawn. String theory zawt lo string theory. Chu chu nia inhnialna tawp thei a ni lo Bible chu maw. Tah hian Pathian constitution a awm a maw? Kha Pathian constitution ah khan keini i a nih takah chuan maw va inkhawm rawh u Sunday school ah va inkhawm rawh u Sunday school in va kal ang a Pathian dan an lo zirtir ang che u Pathian thu an lo zirtir ang che u an zirtirna zawng zawng kha rorelna atanga khai chhuah tur a ni vek sia. Rorelna atangin khai chhuak turin khawvel constitution, India constitution, India parliament constitution ka hei heti lai mi zawk hi hemi ah hian an awm tlat sia hei hi ni lo ka tih thin kha a ni ta a ni. Sunday school an va kal a, a pawi lo e tiraw, mahse min zirtirtu zirtirtu te kha Inzirna hun inzirna hun a ni ka tih kha maw? Zirtirtu te pawh khan corrupt bawk si a, chu tak chu Pathian constitution hian hian Hetah hian mi zawng zawng an fel fai vek tawh ang. Tumah misual an awm tawh lo vang. Mi zawng zawng hi chhan damin Chatuan Lalramah kan lut vek tawh ang ka ti. Chatuan Lalramah kan lut vek tawh ang ka ti a ka rawn sawi thin kha. Chuvang chuan rorelna atangin tih tur a ni ka tih thin kha a ni ta maw? Tunah hian ngaw rawh aw thil pakhat ka sawi leh lawk ang. Tilai hi chu ka duh uluk leh tlat. Ka kawk leh dan. Lal duhawma te pawn heti lai hi an buai ve thin a, an vah vaipui kei pawn ka zui an hnung ka lo zui zui chhanna kha a ni thin a. Mahse tunah hian tah tah hian an lut leh ta daih sia. Modi te an zuk tlawn leh ti hian an zuk eng lo leh si a. Tunah te pawh Ambani te an tia in i tih lar nan ti khan an eng lo vel. Khati lam a ni lo ka tih kha tah hian Zoram hi tah hian kan za vai in Zoram awptu kan ni thei ka tih ti lai hian a awm vek. Indian Constitution ni lo in. Pathian Constitution tho hi India ram Constitution hian Constitution ah a dah ta, a in ang reng ta. Amaherawh chu a zirtirna zawk a hi heti laiah hian khawvel philosophy in an hrilhfiah ta, tah hian Lal Isua zirtirna a awm thung ta, Lal Isua ah hian danna famkim a awm ka tih. A dik chiah. Chu zel chu ka rawn sawi hi a ni ta maw? A nia kha mi Pathian constitution a an luh chiah khanin van thar leh lei thar a rawn awm dawn ta a ni. Aw awm Chuan China awm rawn awm sawi vek kha tawh ta. DC pawh an dawn dawn lo. Ang khat vekin police pawh ngai tawh dawn lo ngai tawh lo. Ai Zel pawh tihian awm kan dawn in tawh. kan in hmangaih vek tawh dawn. Aw hmangaih vek tawh. Vawinia Hmangaihna pawh khawpui ah kan vawinia lut pawh ang a. hian ka ka sawi thin chu Kha hmangaihna khawpuiah khan kan lut ka tih kha maw? Chuan keimahniah pawh hian nangmahni pawhin zalen ang. Hmangaihna khawpuiah kan lut. Kha hmangaihna khawpui Liberty-ah khan tihian mi zawng zawng kan luhna tur chu tah hian a ni ka tih thin. Kha constitution a kan luh. Nuam dawn e. Ram zawng zawng pawh hi kan leilung pawh hi siam thar vekin a awm ang a tih kha Isai lehkhabu ah te thupuan ah te pawh kan hmuh thin kha maw? A kawngah aw a kawngah kan kal a ngai chu ram luah tur chuan kan ram leilung zawng zawng pawh hian siam tharin a awm ang a thlai thar te pawh engkim engtin mah. Engkim mai hi malsawmin Kha hun thleng tur chuan Pathian rin ve phawt a ngai ni maw? A kawngah kan kal a. A kawngah kan kal a ngai. Khawvel politics ah hian kan tang rei lutuk tawh a maw? Mahse khatiang politics atanga kaihthawh kan ni si lo va. Hetah sangkhat zakua 45 50 velah kan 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 englo leh chuan zawlnei te thu ah kan luh leh a ngai thin ta. Zawlnei te thu ah khan kan ram malsawmna nasat zia te hi chung te chu lam America ram te pawhin a tuna a zawn zawng zawng hi E equal to MC square an ti a, Albert Einstein-a'n a lo dah chhoh tawh a, chuan Elon Musk-a'n hian a rawn dah chhoh zel teh maw? Hetiang zawng zawng hi. Heng zawng zawng hi Lal Isua thuah hian a lo awm vek tih kha. A mak lutuk hetlai thu hi chu maw? Mak deuh mai nia. Tunah pawh hian khawvel hian zawng sela, thalai rual te pawn zawng sela, mahse tah hian Lal Isua thuah University a an zawn zawng zawng te pawh kha enga eh engmah a ni lo. An zir hah lutuk a, thiam te hian an in um siak ta maw? Mahse Lal Isua thuah hian engkim hi a lo awm vek. Hetlai thuah hian. E equal to MC square an tih zawng zawng te nen. Keimah takngial pawh hianin formula te pawh ka lo siam ve a. Khang zawng zawngah khan Pathian thu tak khan min lo kawh hmuh tum a tum lai tak hi chu ti lai zel hi a tirin Pathianin lei leh van a siam a a ti a Genesis bung khat chang khat atanga chang thum ah awm zel mak lutuk. Tunah hian evangelist rual te eng nge ni kha kan tih kha ih englo ho te pawn bei vak vak mah se khatlai thu ah zel khan an rawn luh rawn luh tum an tum zel. He vawiin chu a hlimawm hle mai hei vawiin hi July ni 21 Sunday a ni a vawiin chu Pu Edena te inah kan leng ho hei thian te ho tam tak an rawn leng bawk a vawiin chu inleng an ngah khawp mai a ah thalai rual tlangval rual Rawn lenga engti ziam a ni. Boruak hian nei riau mai a ni chhungkua hi maw ni nupa hi. Hei nia Pathian thu kan han sawi khawm a, khawvel constitution leh Pathian constitution te thalai fuihna thurawn tha tak tak te min pe a hei a hlimawm hle mai a, kan nui dar dar mai a, lo thirtute tan chuanin Enge a tenawm zawng pawn a ngaih theih awm e. Hriat thiam lo zawng i ti zawk ang. Tenawm zawng a awm lo. Aw ama erawh chu i ka en peih lo te kha lo ti leh bing e. Aw thuril thuk tak kan sawi khawm a ni. Kan hlim hle mai. Aw engpawh ni sela ka channel min lo hlut sak a min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavaiin mang tha vek ule.